ve kan chuang ang hetiang lawng te vak kual ang aw darkar chuan ve vel i hlauhawm ang em le. Awle tuna kan hmuh lai hi Kanalan Kanalan an ti a Rangoon ami nia tuipui lian tak mai a ni a tichuan tun tumah hianin eng eng emaw kan en kual dawn a ni. A tui hi nu khawp mai engvanga kan tih chuan tunlai ruah sur vang a nih a rinawm a khaw chhung kawr te khatiang ang tuihawk rawn luang zawng zawng ina a fin thlakna a nih vang leh rual sur chuan lei te kha tikhan a rawn la tel ve a chumi luan luhna a nih vang chuan tui hi fur lai leh ruah tlak lai chuanin a fim meuh lo niin a lang a a fim lai ni se a hmuhnawm leh zual ang nge a nut lai hian a hmuhnawm zawk hriatthiam pawh har a ni eng pawh ni se sawlai sawn lei kan hmu a lei in dawh lei hi an dawh tlang dawn a ral lehlam kal theihna tur hian lehlamah hian an rawn dawh phei zui tawh a lehlamah hian hei ding lampang hi kan hmuh hi an rawn dawh phei zui tawh bawk a ban lian helai hian an rawn phun a ban lian pakhat pahnih zat hian an phun tawh ka va hmu thiam chiah lo tui hnuaiah khian tikhian ban khi an phun mai a. A ropui khawp mai engtiangin nge an phun ang fim vek se chu en chian a chak awm a lehlamah pawh sawn rawn dawh phei zun a zui a ban lian pakhat sawtah bul tan a nen phei chuan pahnih an rawn phun ve tawh tho a tui khi a thuk ang tih a hriat theih a kan hmuh ang khian amah erawh chu inkalpawhna tha zawk nan lei kha an dawh a ni helaiah hianin lawng lian deuh chin kan hmu a khilai lawng khi chu in emaw in ti maithei en thuak chuan. Lawng lian a nih hi. A lian khawp mai tlar phei zui a sawi duh ang khan inkal pawh tawnna a nih vangin lawng khi a tam em em mai a hmang tangkai a chuan lei mawlh kha he lei hi an dawh zawh hun chuan a ropui khawp ang sang tha bawk sia khi lawng lian tak mai kal phei dalh dalh bawk a lehlamah hian a pawh tu tur an rawn dawh phei lungin vawm vak ila. Kan vawm thleng lovang a an tih a la inhlat khawp mai tuna an rawn dawh chin pawh kha maw lei hei helai lehlam pang kha ni ta lung theih pa tawpin han vawm vak ta ila kan la vawm thleng pha lovang chutiang vel khawpa la hla chu nia dawh tuk hma bak la tui khawp mai marawh chu an rawn dawh phei zel a tikhian ahh a duh tan lawng khian a chuan kual ve thei a lawng chuan man khi ah Burma pawisa khian cheng zahnih a ni a cheng zahnih chu India pawisa chuan cheng riat bawr vel cheng sawm kai lo deuh a ni a a tlawm ang reng khawp mai ka rawn aiin lawng chuang man hi keini Mizoram ah chuan kan to viau zel a cheng za te zahnih te a ni tawp tawp zel a amaherawhchu chuan nia chuan cheng zahnih an ni ve tho amaherawhchu chu India pawisa chuan cheng riat ang chiang sawm chiang sawm ang pawn lo chiang riat ang vel vek a nih chu. Saw lai sen pawh saw eng emaw ahh tun tumah chuan an va kal thleng lo va saw lai sen a awm deuh tuau saw eng hmun nge saw saw niang a va lang fiah chiang chiah lo va ti hian an kual tawh dawn a tui khi lian thaw khat viau a ni kan en chian hian khian a fawn deuh dulh dulh mai a amaherawhchu chu a len em avangin a fawn dulh dulh a ni tih pawh khi a lang lutuk lem lo va en chian chiahin a hriat thei a ni aw. He lampang pawh zau khawp mai. Chuanin tuna lang lampang side saw building lian pui pui awm lampang side saw Rangoon lampang a ni. Rangoon lampang a ni a chuan a side leh lampang hi chu Rangoon a ni kher tawh lova khawrang a ni a khawnvar tui te diesel te niang khatiang ang an inpek tawnna an va lak thinna a ni a helai leihlawn hi an dawh zawh hun chuan chu chu tangkai taka hman a ni dawn a tunah erawh chuan lawngin engkim thir a ngai a ahh lui kan dawn pawn lawng hmanga engkim phur a ngaih avangin he hi lei hi an hmang tangkai viau dawn a ni hei helaiah hianin motor lehlama ral lehlama kai tur te an phurh na a ni a a lian thawkhat a ni tih hriat theih khi motor eng emaw zat a phur a ni hetiang ang tiat lawng hi a awm nual a ni a ropui khawp mai kan en zel ang aw. Khua khi a dur deuh va. Tlem chuanin boruak khi a ti thiang lo deuh mai thei a, tunlai chu khua duanga ruah sung nasa ang reng a, kha tawkin a lian tha khawp mai. Saw lai a piah mi lawng pawh saw a lian diesel te khatiang ang na kha a nih a rawn awm a. Tuipui khi zau em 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 mai a ni an chuan tanna ngaihtuah kha chuanin helai hi chu zau tawh viau a va lang te vawng vawng tawh a ni ral leh lampang pawh chu maw building te pawh chu lian viau nangin a lang te vawng vawng tawh a ni chuan he lampang hi umm tichuan hei tuna mi hi chu lawng lian atanga view a ni a lawng lian pui pui ni chin a kan sawi a kha khatah khan an chuang leh a. Chuta tang chuanin a lan dan a ni a lawng lianah chuanin a cheng a reng khi a che dalh dalh mai a tin sound te pawh. A bengchheng lutuk lem lo a ni maithei. A sound hriat awm lem lo a. A la chhuak lo deuh nge mawni. A tawp tep dawn nia, a tawp thleng kan lo en hram hram dawn nia. Tun tum chu khi tuipui Kanalan ka lam dik lo maithei Kanalan pawh ni maithei a. Chumi hmun chu kan en ang a. Video dangah chuan hmun dang mawi deuh deuh te khatiang te pawh kha kan rawn en chhunzawm zel kan rawn ti lang chhunzawm zel dawn a ni. Tun tum pek atan chuan khi tuipui lian tak mai khi a ni a. Tui khi nu nasa a lan danah khi a mawi lo mai thei a, tui hi mak deuh mai chu a nu aiin a fim zel hi a mawi zawk zel a ni. A nu but but ah hi a hmuhnawm viau ang a ropui viau ang a ni tak nangin a fim bawk ah hi hmuhnawm thin en en a ralah chuan han fim kak si dawn chuan khi ai khian a la hmuhnawm zual ang. Chuan khi lawng lian deuh deuh mai ral lehlam atangin khi ral lehlam han ti la saw lai saw a tawlh dul dul mai a lian thaw khat viau a ni aw a kal chiah an ti tikhian lawng chuanna kha a kal chiah a ni thawm pawh nei vak lo a ni a smooth bawk a khi flag te flag dak atang hian kan hre thei ang a khian a chhem ve dalh dalh mai a. Tawlh ve dalh dalh mai ni. Hetiang lawng hi chu lawng lian chin motor te pawh pawh thei ang chi maw ka ti ang kha ania. Nichina kan en tak lawng kha chu khu lai mi kha nia. A lawng lian a hi chuan man a hi ka lo zawt hauh lo mai a. A chuan man hi to viau chuang lo tur a ngai la. Tui erawh hi chu han fim kak se ka ti hle mai hmuhnawm zual dawn riau a. Erawh chu tunlai chu tui fim hun a in tlat lo va. Rel ang mai ni saw lai a hma lampang vei lampang te bak an tawlh mek pawh saw rel ang mai a ni thui khawp mai lian bawk si a bungraw phur a nih a rinawm. Tikhanin lawng len zia leh ah tuipuiah an thawl zia atang khian a zau thawkhat a ni tih kha a hriat theih a ni bungrua vel an phawhna a hnuk thui khawp mai khi pawh khi ropui khawp mai lawng nge nia in pawh hriat theih lo ah in a ni tawh a ni khi zawk hian a mawi khawp mai hi lawng lian atanga thlir zel kha a ni a. Awle khati zawng kha tun tum a kan en thei chu ni ta se video dangah hmun dang mawi zawk park te pawh a nia building ropui tak tak te khatiang te entur ram chang chang kan rawn ti chhuak leh zel dawn nia inzavai chungah lawmthu kan sawi e chu tawk phawt ang.